Ka chanela ka lo lom le fek chewa tun chung video a chuanin an cham tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani bol hlo mu han her sa le hau tak lu tuk kan mang don lawa video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve cheu don nya tu in ti ve ngei ka ring an cham hi ka sil fai sa ka chan som sa fe kan ni a ti hian thir be la engma ten lo hianin kan kang voice sol don ani an chamina tui pai te kha kan chuang hul vek phot don ani kan chok deuh reng dawn nia an cham hi a ut lo na tur khanin gas hi a lai hola ka da ti hian ka chuanga ka pil deuh char char ani aw ti hian hei an chamina tui pai te chu kan lo chuang hul to a kan du tok to a ka ngak dai deuh hleka chumi hnuwa chuanin bol hlo ka pol tur te kha ka pol chan to dawn ani cheese ball bom khat ka hmel som veka ka thlaka cheese ball kan tel zo hnuwa khanin hei badam ka thlak le boka badam hi chu ka ro som lem lova ka hme som deuh thuak thuaka chuan lace kan telanga chana hring kan telanga rampam kan tel bok dawn ani bol hlo hi ka man ang kher lo te po chips kan du ang chi ke manin tui kan ti le kan ngei na zong te kha kan mang thei vek ani kha kha chu ke mani du dan dan khani sela lace ka tel tam deuh hleka som panga man ka tel ani chenga man le cheng som man ka tel ani lace chuan chana hring kan tel ve le ang rampam hi a masala tel lavin bom khat kha ka hme som veka ka tel boka kan han chaw pol deuh nok noka purun sen chan sa ka neya purun sen hi kan du ang to ka tam kha kan tel le boka nga chuan kan han chaw pol le deuh nok noka nga chuan mayonnaise ka tel le don boka mayonnaise hi fian te hnih kan tel photang mayonnaise hi kan nei rem chang lo ni chuanin tel lo po kha na tui lu tok thawa ma se han tel hian ati hang tui du em em a mayonnaise hianin tel ngei kha chu adan kha chu dang deuh hlek ani ka du a in mayonnaise kha na hne lo deuh hlek awangin ka tel bel le a fian khat ka ti hian kan han chaw pol le nok nokang bong sapikal ka neya bong sapikal ka tel le bok dawn ani bong sapikal hi chu kan nei ram chang lo ni chuanin tel kher po kha ngai chawng lova ma se ati tui du ka ti wang khanin ka tel bil le ni bong sapikal siam dan po kan shat vek to kha a siam dan po video a karon da vek to kha keima siam ania bong sapikal po hi bong sapikal tel hian ati hang tui le em em boka ti hian a shan pa in me ha ni mo chicken powder ti ve kha kan pol don lovani ti hian kan siam zauta a tui em em ani chi po kha shan pa in ka al lo a chan chu ka tiang leiswel kan til khan ati al tok to chu wang chan chi po kha kan al shan to lo ani ti hian kan an cham tau siam chu kan lo siam zauta a melan dan po hi a moi em em a melan dan a moi ang po kha a tui em em ani in lo siam ve cheu don nya kan an cham ta chu kan siam min ta tui ta pa hei boi te pona e cha karon thlek de ka ma se a thak deuh ser ser a tlemin chu wang chuan ka ei tir tam ngam vak lova tlem ka ei tir ve china tui kan ti khop mai in lo siam ve cheu don nya